Zanin chu ngur savunga chiah hi kan dah ring a, naktuk zan atangin thawnthu thar kan dah belh leh dawn nia. Pasaltha ngur savunga then sawm pakhatna ziaktu MS Rawte Riangvawn Hrai Chawi. A bula thingtuai ban puam tia vel tur chu ngur savunga chuan an fik hmawkin ban chen vela seia tan bungin inring tak chuan savawm rawn chet hun chu a lo nghak a. Chutiang ema amah hlau lo tun tawng ta mai chu chu savawm pawh chuan tawpsan a tum bik hauh lo mai. Ding ur ur leh huk tuar tuar chung chuan ngur savunga lamah chuan a rawn bawh phei ta. Ngur savunga chu rang taka lo insiam remin Savawm in a rawn bawh phei rual chiah chuan a thingtuai ken chuan na lua awm lovin savawm lu ah tak mai chuan a lo hem a. A tha tha bawk a, savawm pawh her sawk mai. Rual zinga te ho chuan an thianpa che vel chu hmuhnawm ti tak hian an lo thlir a. Chutah savawm lu hai thle deuh buk buk chu duhthusam a na chuan an hem leh ta le. Savawm lu hi a chang tia an lo sawi thin kha a nia. Ngur Savunga'n duhthusama thingtuai ban puam tia lenglawng an hem zet zawng a lo chang lo tawp a ni. Savawm pawh che zui leh chuang tur awm lo chuan a beng a ka leh hnar atang te chuan thisen a chhuak zawih zawih a. A ke chu leng uih uihin a chat thla fel ta. Chutah nula pathum te lam chuan hawiin, Thiante u, tunah chuan a thi tawh e. An tih sup chuan a rual zinga te pawh an awmna atang chuan a rawn chhuak a. An thianpa leh savawm inbei zet kha chu ropui an ti a, puih ngaiah pawh an ruat lem lo a ni. An bula nula pathum awm ve te pawh hre chang lo lekin an thianpa chu an kuah thuak thuak mai a. A va hmuhnawm kher ve le, thiana. Savawm pakhat tukzal nan chuan hun rei mamawh hauh lo a nih kha. Duhmanga chuan han ti lang langin rual zinga pawh chuan nui thaw chung hian, A dik a ni. Va inrawlh ve la chu kan ti buai mai mai ang, a lo ti ve bai bai a. Buangtheo chuan savawm chuan bel chiang that thatin an bula ram hrui chu chhatin an han sum chhin a. Ekhai, sum nga zet mai ni, a lian hle mai a, tiin midang pawh chuan an han sum ve nak nak a. An thian ho chauhin an awm lo tih an hre chhuak leh thut nge ni? Han ngawi leh deuh thapin nula te awmna lam chu an han hawi a. A be hmasa bertu nih chu an hreh tlang deuh nge ni, an inmelh hrek hrek mai. Nula pathum te pawh zak inthlahrung deuh tak le. An hlauhna la reh chiah lo a ni tih hriat takin hmun khatah chuan an lo la inkuah khawm a. Anmahni chhantu an hriat ngai loh val te chuan pawi tawng hlir an hman avangin an chipui val te ni ngei a ngai chuan an lo en ringawt mai a. Chutah Duhmanga chu tawng thiam ber a nih vangin A mawhphurhna chu a hre ve hle ni tur a ni. Nula te awmna lamah chuan a rawn phei vat a. Ekhai, thiante u, tunah chuan engmah hlauh tur awm tawh lo nia. Thlamuang tak khan awm ro khai. Hei, kan mi apa pawh thi tawh a. Tiin savawm ruang chu an melh zauh a. Nula te chuan kai thovin, chutih lai chuan Ngur Savunga te ho pawh chuan an em te chu an lo tun that sak a. An thing darh niai te chu lo fawm khawmin, nula te pawh ngawi renga thoin an insiam tha ve sat sat a. An zinga nulian leh pian tha tak mai, a chezia tang leh a awmdan atang ngawt pawha chhungkaw naran atanga lo chawr chhuak a ni lo tih hriat tak chuan Halkha tawng hian an nun chhansaktu Tlangval lian tha tak mai chu han en zauh pah hian, Thiante u, tute ngei nia, khawi a kal ngei tum? Ti an zawh sap chuan amah rawn melh zawk tu nula chu Ngursavunga chuan a lo en ve ran a. A thil hmuh zet chuan a va bar a khaih chiang tak em. Amah chu trek deuh sawk hian a inhria. A hmeichhe hmuh tawh zawnga hmel tha ber mai le. A pian tir ata ngaihtuah pawh la ngaihtuah chhin ngai loh thil mak tak chu a hmu ta tlat mai ni. An sawi khua vang naute, hringmite zinga khawsa an tih chu a ni thei mai angem? Tih te chu ngaihtuah rauh rauhin a rilru ah chuan thil dang reng a lut thei lo. A thinlunga a la suang tuah ngai loh le. Ngaihtuah pawh la ngaihtuah chhin ngai loh chuan a rawn luh tluk tluk a ni ber mai a. Mak tak mai hian chu nula pawh chu a danglam ve hle tho mai. A hriat ngai loh leh a la hmuh ngai loh khual val. An tana nun chan pawh huama ramsa kawlh laka anmahni rawn chhantu hmel chuan a nun a sawi danglam tlat a ni. Ngur Savunga chu sawi mai tur hre lo chuan an ngawi vung vung a. A thiante ho lah chuan lo en thapin Duhmanga bawk chu a rawn inrawlh leh ta. A, ni e, thiante u, Khawchhak lal Khamphunga khua Muallian tlangval te kan ni e. Engemaw thilah dar awi tlang hi rawn kai tum mai kan nia, ral kan ni lo a nia, tiin a lo chhang thuai thuai a. A ni maw, kan nun min chhan sak avangin kan lawm e. Chutianga thil pawimawh ti tura rawn kal in nih chuan kan in lam a inthleng dawn nia. Nula chuan han ti dam leh thlapin Duhmanga chu an bu nghut nghut a. A, engpawh ni se hming te an inhrilh law law ila chhang a, tiin rual zinga chu an kawk a. Ani hi Hleikhupa a ni a, chuan ani hi Thanbila a ni, tiin Buang Theodara chuan an beng thuk a. Hei, kan paliana hi chu khuai a nih hi, tiin Ngursavunga chu an kheuh zauh a. A tawpah chuan. Kei hi Ralchhuna ka ni, tiin Duhmanga chuan an hming te chu an sawi zat zat a. Anmahni rawn chhana hnehsawh tak maia savawm tukzaltu, hmeltha leh palian tak mai hming anmahni betuin an sawi takah chuan Darchhingi thinlung erawh chuan nghet taka kilh be ang mai hian a bet nghal chat mai. Khuaia tih chu a thinlung a rinawn nghal tluk tluk mai ni. Ka hming chu Darchhingi ni a, ka thiante pahnih hi Chhungluai leh Pialrawni te an ni e, tiin Darchhingi chuan an hming chu an sawi ve sap sap a. A, hming mawi tak a nih chu mawle, Rualzinga chuan lo ti hlutin an nui ham ham a. Engpawh ni se thiante u, ka lam kan hnaih phawt mai dawn em ni? Hei, khua pawh a chawhnu dawn dawn tawh mai e. Duhmangan an tih chuan Darchhingi te ho pawh chu lo bu nghat nghatin Ngur Savunga erawh chu a kan hrui ping ta maw tih turin a ngawi run reng mai a. A lai deuh hlek nge a ni, a lu thak lo pui te chu an hiat nuah nuah a. Chuti an che lai vel chu a thiante pathum chuan an hmuh hmaih si lo. Eng emaw tak chu awm a ni tih an hrethiam a. Ni danga zia leh tuna zia hi chu a danglam em lah tak a, rual zinga pawh nui tut tut mai. An savawm zawnna tur te chu han siam zung zungin Darchhingi te pawh chuan an phur an lo thawn tha ve sawk sawk a. An zawh fel chuan khawchhung lam panin sazawn chung chuan an inchhawm haw ta a. Kawtchhuan thlen chuan chawl muang tawh lovin Khawchhung lam pan chuan an kal tlang a, thingphur haw hun aia tlai deuh hret a, khawchhunga mikhual tlangval pali, savawm rawn zawn luk luk leh an lal fanu hmeltha Darchhingi leh a thiante rawn inzui hnak hnak an hmuh chuan a ngaihna hriat loh hmel tak hian an lo en ha ha hlawm a. Naupang phei chuan an hmu duh hle hlawm a ni. Khawiah tak chuan min hruai dawn ni maw? Rual zinga chuan han ti sa sa in Ngur Savunga chuan a tun kan hriat bik loh hi a lo ti hluk thung a. Tichuan ngawi rengin nula te hnungah chuan an kal zel a. Engemaw chen an kal hnu chuan an thiante pahnih chu an peng ta a. Darchhingi chuan khuh kharh kharhin a bag a thlan tui luang han hruk thuak pah hian, Thiante u, keini chu khulai deuhah khawn kan kal dawn nia. In vai hian kan in a inthleng anga, in fel si, tih pah chuan an nui sei a. Hah vanga biang tai tek kara an nuih sei pa a biang sum lang kalh mai chu Ngur Savunga chuan a hmuh hmaih hauh lo va. Rei pawh en ngam lovin hmun dang chu hawisawn ta vut mai. A thinlung erawh tuipui phone vel ang mai hian a inchhawk nghulh nghulh ni hian a hria. An thiante pahnin pen atanga thui lo te an kal hnu chuan lal in tih hriat tak lam chu an pan ta. Ngur Savunga ho chu han inkheuh zauh zauhin an zui mek an thiannu chu lal fanu ni tih an chiang ta. Ngah nge maw tir khan a sawi mai loh le? Tia ngaihtuah rauh rauhin lehlamah he dar awi lal fanu hi Min chhuang leh chapo tak a ni lo tih a chiang viau lawi si a ni. Kar lovah lal in chun thleng ta a. Darchhingi chuan a thingphur chu han keuh dawt pah hian, Ka nu, kan lo thleng a nia. An ti al al a. Darchhingi au thawmah chuan Lalnu Khuangliani chu rang taka rawn tlan chhuakin, Eh, Chemi, enge thil awmzia? Hei, khawi lam khual val nge ni? Phawk zet chuan a rawn ti a. A, ka nu nakinah engkim ka hrilh dawn che nia. Tiin Darchhingi chuan a nu chu lo chhang a. Chuti an han rik hlut takah chuan Laldokala te pa fa bakah an monu te chu pawn lamah chuan a rawn chhuak ve vat a. Laldokala chuan phawk zeta khualval te chuan melh vung vungin, Tlangval te u, tu khua leh tui nge maw in nia? Engti tura lo kal nge in nih le? Hei, savawm lian zet mai an rawn zawn leh nghal a, tiin thil awmzia chu an zawn nghal lung lung a. Laldokala chhan tuma duh manga an zuau lai chuan Darchhingi zawk chuan lo chhangin, Englo nia khulai khuaipui tlangah khuan ka thiante pahnih chhungluai leh Pialrawni te nen thing kan phur a, He savawm hi kan awmna tak a rawn chhuakin min hmuh khan namen lovin a inhrosa ta a. Keini chu kan hla lutuk a kan inkuah khawm ringawt mai ni. Kan theih tawp chhuin kan au vak vak a. Kan vannei siamin hei Muallian tlangval te hian kan thawm hriain mi rawn chhan ta nih hi tiin thil awmzia chu an sawi a. Uai tlangval te u, inchungah ka lawm hle mai. Kan naute nunna min chhan him sak a lo nih reng chu le. Engpawh ni se, in sa rawn hawn kha puah thuai thuai a ngai ni. Khawi dang kal lovin hetah zanin chu inthleng mai niang chu. Khual thai nih ngei chu le. Tiin Dokala chuan a vai bel an pak hlat hlat a. Taia, hei i unaute nen hian sa hian buaipui to khai. Chemi pawh a thla kan hual a ngai dawn a nih chu. An tih zawm zat a. Laldokala fapa Doneka pawh phur taka inchhung lamah chuan lutin sapuah tur chuan a inbuatsaih sawk sawk a. Tlangval panga zetin an han buaipui takah chuan kar lova inzo felin tih tur tul ang ang te chu an han ti fel a. Chumi hnu chuan Ngur Savunga te ho pawh tui hmunah chuan han insilfai thuak thuakin chutih lai chuan pawn lam atang hian tuemawni hian Darchhingi chu rawn au ul ul a. Darching rawn autu thawm avang chuan Laldokala leh a chhungte chu pawn lamah an chhuak nghal hak mai. Lalfapa Doneka pawh rang takin a chhuak ve nghal a. Kar lovah hlim taka inlawm thawm chu hriat tur awm nghalin Ngur Savunga chu an thaw deuh hak a. Umm, thil tha lam a nih hmel chu a. Thiante u, kan fimkhur hle a ngai dawn a nia. Engtik lai pawha pawi tawnga kan inbiak hram hram a ngai. Han tih chhunzawm bal balin chumi hnu lawk chuan Darchhingi leh pa hmeltha tak mai pakhat chu hlim tak hian an rawn inzui lut a. A hnungah chuan tlangval panga leh Laldokala te chhungkua chu rawn inzui lut ve bawkin chu pa chuan Ngur Savunga te an hmuh chu a en duh hle mai. Ngur Savunga te tan chuan ngaihthat thlak loh tak a ni. Ka u, an ni hi. Vawiin kan thingphurna hmuna savawm kawlh min beih tumtu laka min chhantute an nih hi. Khuaia hian thingtuai ban chen velin a vawhlum der mai sin. Khuaia, a ni hi. Ka u lian lula nih hi. Nui var var chung chuan Darchhingi chuan an ti siam siam a. Chutia a farnuin thilawmzia an sawi takah chuan Lianlula pawh chuan thilawmzia hrethiam ta kuar mai. Ekhai, thiante u, a va lawmawm tak em? Kan farnuin lo chhan him avangin in lakah hian engtia lawmthu an sawi tur nge niang le? Han ti hlutin. E, lawmthu sawi ngai lo ve. Tiangte kha zawng kan tih tur ve reng a nia. Ngur Savunga chuan a lo ti ve luam a. Chutia Khiangzau Lal fapa Lianlula leh a hote a rawn thlen bel leh takah chuan Lalina khawsa chu an tam ta hle mai. An zanri ei ringawt pawh an bial mup mup mai a, ruai an ṭheh hi ni hawt mai. Darchhingi chuan Ngur Savunga chaw bar lai chu han melh zauh zauhin Doneka leh Lianlula erawh chu an inhmuh lohna a rei tawh bawk a. Eng dang ngaihtuah lo chuan an titi bawrh bawrh reng a. Duhmanga leh Rualzinga chuan an thianpa lai hmel an hmuh chuan a che sual mai ang tih chu an lo hlau deuh a. Mahse, Buangtheo erawh chuan eng dang ngaihtuah lovin chaw chu a bar mawlh mawlh a, ei pawh a inhnem khat viau mai. Tlangval te u, beisei loh tak maiin hei, Khiangzau lama ka pu fapa Lianlula leh a kawi te an rawn thleng ve hlawl mai a. Kan buai ta langin in hming pawh ka lo zawt hman hauh lo mai cheu a. Laldokala chuan han ti leh chuar chuarin, Nia, a ni khawp mai Lalpa, tiin an hming te chu an sawi leh a. Laldokala pawh a lungawi hle ni tur a ni, a lo bu nghut nghut mai. Lianlula chuan Ngur Savunga chuan melh leh vutin, Ngawi teh khuaia, enge kan pek ang che? An tih leh hlut chuan Ngur Savunga pawh han nui sukin, A, Lalfapa, engmah ngai lo ve. Kan chunga inthatnaah hian kan lawm tawk em em a ni. A lo ti ve mai a. Anih chuan khuaia kan chhungkua leh kan thlah te chuan kan hre reng tawh dawn cheu a nih hi. Lianlula chuan an ti leh bul bul a. Zanri kham chuan puar delh nan lu ka pui a. Lalfapa Doneka leh Lianlula hovin titi pah chuan vaibel an pak tual tual a. Upa te pawh lal inah chuan a rawn chuang kai tan tawh a. Kutai khuai te thian ho nen khan Ka u in lo lut lawk ro a ti a, dar chhingin a rawn tih takah chuan Ngur Savunga te ho pawh Lianlula te nen chuan inchhung lamah an lut ta a. Umm, engpawh ni se hei, tunlai kan boruak hi a fel lo riau mai a, kan khualvaltei chuan an hre chiah lo mai thei a, kan lu sei vak vai Aiduzawl ho bei tura kan kal chu zawl nghak ho te nena intiam rualin min lo beih rawn hrep mai a. Kan pasaltha mang hle leh tlangval eng emaw zat kan chan pha ni. A lungawi thlak loh khawp mai. Tin, hei ka pu Zachhuma fapa Lianlula pawh vawiin lamah a rawn lang ve hlawl mai bawk a. Ani pawh hian a rawn kal chhan chu neih ka ring a. Chutiang bawkin hei kan unaute pawh hian a rawn kal chhan chu in neih ka ring. Engpawh ni se, an lo kal chhan te han sawi ve ve sela a tha mai lo maw? Bakah hei kan tlangval te phei hi chu vawiin lama kan nau dar ching te thian ho thingphur savawm laka a rawn chhan hlauh mai leh nghal a, a lawmawm tak tak a ni. Laldokala chuan han ti charh charhin chutah Duhmanga chuan khuh kharh kharh a, A, engpawh ni se pu te u, keini hi chhim lam lal Khamphunga khua Muallung atanga lo kal kan ni a, Dar awi tlang kan rawn kai chhan chu hei hi a ni. Kan mualkil fapa pakhat chu chin hriat loin a bo a. Chuvangin khawtlang pawh kan buai viau mai. Kan ram chin kan dap pawha kan hmuh zawh tak loah chuan khawi khua emaw a lo kai takin tiin tlang hran hranah kan zawng ta ngawt mai ni. Heng lai te hi a rawn thleng mial lo maw le tiin kan rawn kal tlang zel mai ni e. Tiin an kal chhan chu awihawm tak hian an sawi charh charh a. An mikhual tlangval ten chutia an kal chhan an sawi takah chuan pawi an tihpui thu te han sawi liam liamin chutiang mi an khuan hmuh loh thu chu Lal leh upa te chuan an han sawi sap sap a. Chutah Khiangzau Lal fapa Lianlula pawh chuan an kal chhan chun sawi ve lehin Lusei ho te laka do an lak leh tak tak dawn avangin helai chu Lusei ram a ni si a, a him chiah lo ve tiin ka pa chuan Chemtei hi kan rual a, Khiangzau lama lo haw ve nghal mai turin a ti a. Tin, zawl nghak ho te laka engtikah nge do kan lak ang tih chu ka pa hriat duh ber leh kan lo kal chhan chu a ni, tiin a thusawi hmawr chu an bawk a. Lalfapa Lianlula thusawi chuan Laldokala leh upa te chu a ti chang ta at mai. Ekhai a, kan lu sei vak vai ho mai mai chu ka pu Zachhuma tak ngial pawh an lo ti buai ni maw? Lo ngawi tak rawh se. An duh chun hmu dawn khawp a ni. A nasa thei ang berin kan lu sei vak vai ho chu kan sawp tur a ni. Engpawh ni se unaupa, ka pu bulah chuan he thu hian sawi la ka duh. Paul kut thla de tirah zawl nghak ho chu kan bei ngei tur a ni. Chemi erawh chu a thu thu ni se la. Ka duh dan takah chuan rei vak loh chu min la awmpui se ka duh a. Dokala chuan han tiin Dar awi Lalpa thusawi avang chuan Ngur Savunga te ho chu an inmelh zauh zauh a. Ngur Savunga chuan Duhmanga chu mit mei zauhin Duhmanga pawhin thil awmzia chu a man thiam nghal a. Engpawh ni se, Lalpa, keini chu kan lo inthiar filhim zawk ang e. Kan sawi tur te kan sawi zo tawh bawk a. Inthlahrun hmel taka an tih chuan Laldokala pawh chuan, E, ni e, in thu thu ni e. Lo va hahdam ro khai. Chemi, kha kan tlangval te kha lo va kawm tak rawh. An tih zawm zat a. Ngur Savunga te pawh chu leika lamah chuan chhuakin Darchingi pawh chuan nui var var chungin a zui ve nghal a. Luka sangah chuan thlifim dawngin Pawl tlak thlanawi lam eng pawh riai hnuaiah chuan vaibel pak hlat hlat chungin an titi siam siam hlawm a. Leng hnawt ar khuan thliai thliai takah chuan lal leh upa te pawhin an rorel chu duh tawkin Lalpa zu tuitling eng kuk mai chu an han khawn leh a. An lu kai ta deuh nge ni an titi pawh ring tha hle mai. Chutih laiin Darchhingi leh Ngursavunga erawh Hmaichhana inbiak falna tak chu nei lo mah se, mitmei erawh chuan an inbe zeuh zeuh a. An thiante nen an titi mawlh mawlh karah chuan a rukin an inmelh leh ralh thin a. Thu tam la sawi dun lo mah se, an thinlung erawh chu a insuih nghet viau tawh thung a ni. Engemaw chen hnuah chuan upa te pawh an ṭin ve ta nge ni? An kam nam phur phengin kawngka pui hlam deh dawh chuan an inmang tha ul ul mai. Luhka pui a awm ngur savunga te ho pawh chu rawn fiam lung lungin thenkhat phei chu an han petek deuh khat khat a. Zan te rei lam deuh tawh vangin Darchhingi pawh chuan ngur savunga te chu mutna tur an phah sak a. Darchhingin puan a phah zawh chuan Rualzinga leh Buangtheua chu tlu zal nghalin, Thianpa, ti teh. Kan zanriah hmeh kha ka zo lo deuh nge ni? Ka pumpuar hi a nuam thei reng reng lo mai ka ti, inthiar ka duh mang e. Min zu kalpui teh. Ngur Savungan an tih chuan Duhmanga chuan, Kal tak rawh khai, palian pui si hi. Mahni pawh hian i inthiar ngam lo nia. Tia nuih vur vur pah chuan a tho ta. Ngur Savunga leh Duhmanga inbe thawmah chuan Laldokala pawh khum atang chuan a lo nui ve vur vur a. He khai, zu inthiar tak ro khai. Mahni ngawta inthiar ai chuan inthurual te hi a nuam ve nia, a lo ti lung lung a. Ngur Savunga leh Duhmanga pawh dai lam pan chuan an chhuak ta nal nal a. Ngawi teh thiana thil awmzia chu a chiang tain ka hria. Dar awi lal fanu hmel tha emaw kan tih hi Khiang zau lal fanu lo ni reng mai ka ti. Vawiin a lo thleng thar kha Khiang zau lal fapa chu nih kha. Chuvangin Khiang zau lal leh Dar awi lal te hi unau an nih hmel a. Pawlku thlade tirah maw kan vangkhua zawl nghak chu be an tum ni. Rawn bei tak rawh se. An tum ang ngawt chuan an che bik lovang. Duhmanga chuan han ti bal balin. Engpawh ni se, boruak hian ngaichang leh deuh ila, thil then dan tur chu a chiang chho zel turah ngai ang. An tum ang chuan an che dawn hauh lo a ni. Hei, ni rei han chamna chi pawh nih hmel lova, fimkhur taka kan awm zui hi a ngai dawn a ni. Ngur Savunga chuan han ti bul bulin, Thiana, ti daih ila, Lalfanu Darchingen hmel that dan em em hi a mak ka ti zawk. Hetiang teh hrepa hmeichhe hmeltha hi ka hmuh pawh ka la hre lo nia mawle. Duhmanga chuan han ti leh sa sa in Ngur Savunga chu an nui suk a. Chhangta nge pawh ti lem lo chuan, Thiana, kal vat zawk teh ang. Mi te reu reu hian kan ti tiin lo hriang e. Nakinah hian a fel dawn lo nia. A tih takah chuan in lam panin an let leh ta a. Chutih mek lai chuan Buangpui Lal Romana leh a upate bakah a pasal thate chuan thu mai mai an sawi lo tih hriat tak hian vaibel pak hlat hlat chung chuan an thu ngawi thap hlawm a. An rilru chuan kil tin a dap a ni. Umm, engpawh ni se, Bawngva tlangval ten an sawi chu a dik a nih si chuan keini pawhin chet kan thawh ve ngei a ngai dawn a nih chu. Pasal tha Rozik, naktuk khawva rualin tlangval i duh zat zat hruai la, zawl nghak lam hi in pan mai dawn nia. Zawl nghak khua chu rawl ralin va bei ula, zawl nghak khaw mi leh sa in hmuh ang ang kha an lu lang cheu. Mahse, man chhui nih loh nan in hnu kha chhui thei loh turin fimkhur ula, Lalromana chuan han ti ram leh hmukin, Aw le, Lalpa, i thu ang chuan ni rawh se. Rawl rala che tur kan nih chuan tam vak kan ngai lo vang. Pali panga vel kan nih chuan a tawk mai e. Tia vaibel pak hlat hlat chung chuan a lo bu nghut nghut a. Umm, chuti nih chuan i ngaihdan dan ni rawh se. A pawimawh ber chu zawl nghak ho lu a tam thei ang ber rawn hawn kha a ni. He khawsah lamah hian zawl nghak khawmi leh sa te lu hi inkhai ngei rawh se. Chu chu hre reng rawh u. Han ti leh hluk hlukin, E, Lalpa, i duang ngei chuan chet kan tum ang e. A Rozika chuan a lo ti ve leh charh charh a. Khuanu rorel dan pangngai tein dar awi khawtlangah pawh harsatna leh buaina awm lovin zingni chu a rawn chhuak sen leh phut tawh a. A chhunga chengte pawhin an dan pangngai tein an tih thin dan phung pangngai chu a rawn thawh chhuah pui sang sang a. Naupang rual pawh tualah chuan an in um kawi leh zar zar tawh mai. Lengi te pawh tlai fal bik nih hlauin zing tui fim chuh turin tuikhur lamah chuan an tlan hlawk hlawk a. Chutiang bawkin Darchhingi pawh Mikhual an ngah deuh vanga induhthawh takin hma taka Doneka nupui nen chuan tuikhur lam an pan ve a. Lalnu Khuangliani pawh tukṭhuan ei rel chuan a buai zak zak mai. Darchhingi leh Doneka nupui tuichawi zo chuan sum hmunah buh hak chun deng leh dat datin Ngursavunga te khawlai fang pawh an lo let tawh a. Darchhingi te buh hak deng chu phur tak chuan han den puiin pasal tha rual tih takah buh hak pawh kar lovah chuan an deng zo va. Ngursavunga leh Darchhingi chu inbe tam lo mah se an inmelh ngun hle a ni. Lal leh upa te lah chu eng emaw sawi chuan an ri laih laih reng a. Ngursavunga te thian ho erawh chu Hnung lama mit nei anga awm a ngaih avangin an fimkhur hle mai. Lal leh upa te thusawi pawh chu ngaihven awm lo taka awmin a ruk thei ang berin an beng chu an chhi kar thung a ni. Lal leh upa te titi thawmah chuan anmahni an ringhlel awm leh ngaihthlak nuam lo lam thu reng a awm lo vangin an ngaih pawh tha viau reng a. An thianho chuan tualah thing han ek laih laihin Ngur savunga te ho thing ek chu an en duh hle a ni. Ui pum tiat tiat thing ro te chu an ek phel phawk phawk mai si a, chak an ti hle mai. Ngur savungan a phawk a chhuah an ek tak tak mai phei zawng. Pa ho leh tlangval rual anmahni hmutu te chuan hmuhnawm an ti hle ni tur a ni. Ka ho chuan lo thlirin an thil tih lai chawl meuh chuan an en dauh dauh hlawm a. Duhmanga tui hal inchhunga tui in tura lut chuan upa pakhat tawng chu a hre phak chiah a. Engmah hre lo awm taka tui thawl a tui chuan dut khawlh khawlhin pawn lama chhuah leh mai tuma a inher vut lai chuan Lal leh upa te chu an han nui deuh sak a. Lalpa hei, naktuk lam te chuan haw zai kan rel ve tawng chu kan ti deuh a. Chuvangin vawiin chu i pualin sa kan han zawng dawn emaw ni te kan lo ti deuh a. An tih sup chuan Duhmanga thusawi chuan Laldokala chu a ti lawm hle mai. E, chutianga ka puala sa min zawn sak theih dawn phawt chuan a va lawmawm dawn em? Khual tha neih man a awm dawn e. Ralchhun, in thian ho chungah hian ka lawm tak zet a ni. Nui vur vur chung hian an ti a. Duhmanga pawh sawi fuh inti tak chuan pawn lamah chhuakin a thiante bulah chuan a thil rawt te chu an hrilh sar sar a. Tukthuan ei hun takah chuan upa te pawh ṭinin Ngursavunga te ho pawh chuan tukthuan an ei ta a. An mikhual tlangval ten a puala sazawn an tum avangin Laldokala pawh a hlim sur sur khawp mai. Chawbar pah chuan a titi lung lung a. Chemi, kan tlangval te hi chaw leh chawhmeh kha han khawrh sak teuh rawh khai. An ei tam ngam lo ange. Puar el euh kha nei rawh se. A ram vak tur te an ni bawk sia, chaw te kha i fun sak dawn nia. A ti deuh sek tawh mai a. Doneka leh Lianlula pawh chuan kal ven duh thu che lo sawi bal balin. Mahse, Ngursavunga leh Duhmanga'n kal ve lo mai tur an tih takah chuan kal luih chu an tum ta bik lo va. Chutih lai chuan Darchhingi chuan, Khuaia ei teuh ro aw, tia awmze nei tak chuan lo melh kal ralin a rual zinga mit nghal lutuk chuan a lo hmuh hmaih leh ta tlat lo mai. Ngursavunga chuan nghawk zavin, Nia, Lalfanu, kan khuaia hi a la insum mai mai nih hi. Chaw kha han khawrh leh teuh rawh khai. Nakinah hian ka ril a ṭam a ti leh ngawt pek ang e. An tih zauh chuan Ngur Savung ngaihdan ni lo leh zak bawk si chu a meng tal tap mai. Tukthuanai kham chuan Ngur Savunga te chu ram vak turin an insiam ta. Darchhingi pawh chuan duhthawh tak chuan chaw lo fun sakin, chi leh hmarcha chu fun tel sakin, sarep engemaw zat chu a fun bawk a. Ngur Savunga te kal tur chu luhkapui thlenga thlaiin, Khuaia rawn hlawhtling ngei ngei ang cheu aw, in fimkhur hle dawn nia, tih pan nui sein Darchhingi chuan Ngur Savunga chu an melh zauh a. E, Lalfanu, i zarah kan rawn hlawhtling ngei turah ngai ang. Kan lo haw leh vat dawn nia. Ngur Savunga chuan a lo ti ve sup a. Kawtchhuah lam pan chuan liam vawk vawkin an liam tur chu Darchhingi chuan an thlir dauh dauh a. Mak deuh mai hian amah chuan thamtu eng emaw hi nei tlat hian a inhria. A lungte chu leng nghal vawng vawng ringawt mai. Hun rei tak lo inchen chilh tawng maiin a ruak deuh huai te chuan a inhria. A awm dan chu amah ngei pawh chuan a hrethiam lo hle zawk a. A tuk lawka'n hawhsan tak tak tawh dawn a ni tih an ngaihtuah phei chuan a khua har lawk veng veng mai. An haw hma ngeia khuaia chu eng emaw tak sawipui chu a tum ta a ni. Chutah han hui papin Mi zin khawthawng mai mai chuti tak maia a lo ngai ringawt mai chu a inzahpui hnuhnawh deuh nge ni? Nuih sak pa a kut han seh rah rahin inchhung lamah chuan a lut ta daih a. Ngur Savunga te ho chu kawtchhuah pawh chawl muang lovin kawng pangaiah zel chuan an kal a. Eng emaw chen hnuah kawng atanga pengin khawthlang lam hawi zawng chuan an kal zel a. Ram pawn lut ril tawh viau mai. Chawhnu herah meuh chuan a ram ngaw chhah tak mai. Ni pawhin a chhun tlang zawh meuh loh tih hriat tak a, a lei pawh hnawng deuh chup mai hmun chu an thleng ta a. Chulai hmun chu Lal fapa ten ram vahna tura an kawh hmuh lai chu a ni. Thing te chu lian hle hlawm a, a upa hle tawh ni tih hriat tak hian a rasi ek te chuan kai thut mai. A ram neitute pawh chuan an tlawh pawh vak lo a ni tih hriat takin mihring hnu hma hmuh tur a awm meuh lo va. Chulai ngaw duk thim ruih hnuaiah chuan kal zelin eng emaw chen ngaw chhung an kal hnu. Chu ngaw inkhawh tawpnaah chuan lui lian vak lo hi chhim zawng hian a lo luang kawi ngiai ngiai a. Chulai lui kamah chuan thuin vaibel zuk te an siam a. Ngawi teh u, thian teh u, kan kal hla khat tawh bawk e a. Bakah kan thil ah hian min ti rit mai mai ni. Remchang lai hian chawi fak mai teh ang hmiang. Rual zingan an tih bul bul chuan, Nia, a pawi chuang lo ve, tiin chaw chu an fak ta. Chawn fak zawh chuan rei vak lo han chaw leiin an awm dan tur te chu an han sawi tlang a. A, thiante u, vawiin ramvah kan rawt ngawt chhan hi eng dang vang a ni lo va. Tukina ka tui hal tui in tura ka va luh khan an upa pakhat tawng ka hre phak a. Chuvangin la leh midangte rilru lak pen nan tiang khan ka ti ta a ni. Duhmanga chuan an ti a. Eng thu teh hrep nge sawi a? Rual zinga chuan lo ti he hawiin, A, eng lo nia. An upa pakhat khan thian pangur khaw lova chanchin hi a sawi a ni. A nunphung leh chezia velah hian minaran chung lam a nih ngei a rin thu leh mi engemaw tak chhungkua atanga rawn chawr chhuak a nih thu kha a sawi a. Lal leh upa te pawh khan an ngaithla uluk viau mai si nen ka ngaihkha tha vak lo nghe nghe a. Laldokala hi lal a ni lo tih pawh kan chiang teh kel a. Chuvangin naktuk lam chu khuai kan chhuahsan nge nge ngai tawh ang. Kan cham rei lutuk zawngin thil a fel dawn lo a nia. Duhmanga chuan a ti ta charh charh a. Nia, kan tum kan hlawhtlin hma loh zawng kan tawpsan thei ngawt lo va. Hei chen kan thleng tawh a kan tih tur chu kan ti ngei bawk ang. Naktukah haw tur anga insiamin helam hi kan pan anga. Lu hnih khat tal chu kan khai haw ang chu le. Hlawhchham a haw leh ngawt tur a ni lo. Ngur Savunga chuan a ti cheu cheu mai si a. Buangtheu leh Duhmanga pawh lo bu nghat nghatin, Thiante u han ngaihtuah vang vang hian tuna kan awmna lai hi kal khan tha tak ni dawnin ka hria. Han chhui dawn ve mah teh u. He lui hi chhim zawngin a luang a. Kan zawh thlak ngar ngar a engemaw chen hnuah chhak lam her hreta kan kal leh chuan Aiduzawl hi kan hnaih thuakin ka ring a ni. A lo berah Vawmbuk ram valh chin chhung chu a her lutin ka ring. Chuti nih ngat zawngin kan kal lam ai khan kawng tum hi a tawi daih dawn tihna a ni a. Kan tan chuan a remchang khawp ang. Dar awi ho phei chuan helai hi an tlawh pawh ngai meuh lo tih chiang a, kan kawng ruk hi an hre dawn lo a ni. Ngur Savunga chuan a ti leh ta khauh mai a. An thianpa thil sawi avang chuan Duhmanga te ho pawh harh zawkin, Eheu! Chu chu a va tha dawn em? Dar awi ho lu chu kan duh zat zat kan lang a, he lam atang hian kan haw leh vang vang mai ang chu. Buangtheo chuan a lo ti ve ngal ngal a. Umm, thiante u, eng pawh ni se hei. Khua pawh a tlai lam ti tih tawh mai a. Khawi dang kal lovin helai ngaw chhung vel hi in hrut ila. A lian emaw, a te emaw, kah tur awm ang ang kha kan kap mai niang chu. Kan tlai lutuk ang e. Ngur savungan an tih hlut takah chuan tho sang sangin an silai te chu an han en fel a. Tichuan an awmna lui kam atanga chhak lam ngaw chhung chu an dai lut tan ta a. Chutianga engemaw chen thawm dim taka an kal hnu chuan an chhak tlang zawl thlen hma deuh hian Thingtang tliak ri bak thawm chu an hria. A hmasa bera kal Ngur Savunga chuan ding chatin a thawm hriatna lam chu silai nen chuan an en nghal a. Midangte pawh inring tak chuan lo awmin an thawm hriatna lam chu fimkhur takin an pan chho ta. Tlangzawl an thlen chhoh hma thingphen atang chuan Ngur Savunga chuan an thlek leh dak dakin An awmna atanga hla lo teah sazuk lian zet mai bual dim ngat leh nghal hian thingkunga a ki lo nawt vut vut lai chu a hmu ta a. Ngur Savunga chuan chu sazuk che tla chu hmuhnawm a ti hle ni tur a ni. Ka ho hian an en a. A dara sadai ekin a rawn den sawk takah chuan han leh hawi vutin rual zinga chuan hmui phun hian kap turin a lo ti a. Ngur Savunga pawh harh zawkin a silai cheng chu an kau riai riai a. Chutah leh chulai ngawpui chhung khawk rum rum khawp chuan silai chu an kap ta le. Chu veleh sazuk chu ngen musa takin a zak dawh taka a rawn verh takah chuan zuang zawkin thlang lamah chuan a tlan thla puat a. Chutih rual chuan sazuk liam thlakna lam awm duh manga silai pawh puak ve nghal dawtin Ngenmu pahnihin chiang tak an den takah chuan chu sazuk tan pawh chuan tlan zel ngaihna awm tawh lo. A thlang ngan bawm kung delh dawp khawp chuan a tu thla ta a. Chumi hnu chuan an leng uih uihin a chat thla fel der mai. Rualzinga leh Buangtheua chu an awmna atang chuan rang taka tlan chhuakin Sazuk tlukna lamah chuan an liam nghal a. Ngur Savunga pawh chuan a silai lo sawh fel leh tawhin a thiante awmna lamah chuan a liam thla ve ta a. Ekhai, thiante u hei a chat thla fel der a nih hi. Thian pangur khaw lova kahna hi a fuh em mai a. Kei zawngin a nem ngheh nan kan chhu ve mai chauh a nia. A len pawh lian hle mai ka ti. Duhmanga chuan han ti bai baiin. Eheu, a nih tak hi le. Bual dim ngat tawh leh nghal. A ki te chu a van hreu mawi kher em? Tiin Buangtheo chuan Sazuk ki chu an tuai vut vut a. A, engpawh ni se thiante u a lian ropui mai sia. A puman zawn haw ngawt chu thil tih mi pawh ni lo chuan. Bawm rang taila kan zawh tawk theuh kan phur mai dawn nia. Ngur Savungan an tih chuan, Ani chuan khawi nge kan tlai chhiat hmain an che zung zung ila? Tiin Buangtheua chu a che nghal sawk sawk a. Ni pawh suk chen vel a ni tawh ang tihah chuan bawm rang te chu tah zovin an sa pawh hrang lian pui pui chuan an han hlep thla zung zung a. Kar lovah chuan inpeih felin Papa ngai chung lam ṭhe ṭhawn ni bawk a, an bawm rang tah pawh a lian ṭha hemhawm khawp mai. A kaptu nih manah Ngur Savunga chuan a lu phur tel a, khuain a thim hnan tawh mai dawn avangin Meichher chu chhit mai inpeih sain an siam lawk a. Tichuan Zawiin khaw lam pan chuan an kal ta bak bak a. An rit tlang deuh bawk a, an kal lam ang ngawt chuan an kal chak ta lo khawp mai. Khu an thim chhawlh tih chuan an pen thlakna kawng tum chu an pawh lek lek tawh a. Tlema hmun zawl nuam deuh an thlen chuan. Ngawi teh u, thian teh u, tah hian mawng an hung lawk teh ang u. Muangmara kan kal bek bek chuan kan tum ram chu kan thleng tho turah ngai ang. Duhmang an an tih chuan an lo chau tlang hle ni tur a ni. Lungrual takin vaibel zu siam pahin mawng chuan an hung leh rih a. Chutian titi nak nak lai chuan an piah deuh lawk atang hian a khawi lam lu sei vak vai nge mai nih chu le? Helai chu dar awi lal Dokala lalram a nih hi. Tih thawm lo chhuak phutah chuan Ngur Savunga te titi lai pawh an tawp chiang khawp mai. Phawk fe chuan thawm lo chhuahna lam chu an han en a. Ramre ni bawk a tiin anmahni tawngan inbia chu duaiin an lo tawng ring hret ni tur a ni. Chu chuan thil pawi taka thlen phah mai angem tih chu ngaihtuah tham taka tling ta. Tunah chuan an man chhuak a ni ta si a. Umm, thiante u, tunah chuan a ngaihna awm ta lo. Kan nih nih kan ni ngai. Eng mi pawh ni rawh se, chet kan thawh hmasak a tul a ni. Kan dah tha lo a nih vaih zawngin kan chet a buai dawn a nia. Ngur Savunga chuan an ti sar sarin, Kar lovah Darawi tlangval pali chu an hmanrua te hman mai inpeiin meichher nen chuan a rawn lang ta. Eheu, nangni phiangsen chu kan lal do kal a mikhual te kha i ni maw? En thla tui ni ngat mai. Lusein ni tih pawh kan chiang teh kel e. Keimahni mi leh sa anga insiamin min lo bum reng tihna a ni maw? Tunah la la hian in lu hi kan la nghal dawn a ni. Chu chu Darawi tlangval te thu pek a ni e. Pakhat chuan han ti chang falin. A ni hnu in theih phawt chuan kan lu chun la ula ti nia. Tunah chuan engkim in hre tawh bawk a, kan hrilh tlang law law mai ang cheu. Keini ho hi Lallianvunga khua zawl nghak val te kan ni. Nun chan pawh huamin a ni helai tlang hi ka rawn kai. Mipa fain inti ve te nih ngai chuan dik takin kan inhmachhawn tur a ni dawn lawm ni? Ngur Savunga chuan an ti let salin, E, i duh phawt chuan kan inbeng a ti nia. Tiin pakhat chuan a kawl hnam chu Ngur Savunga lamah chuan an vai nghal pawp a. Chutih rual chuan midang pathumte pawh chu rawn che ve nghalin Duhmanga te ho chuan an lo hmachhawn ve chat bawk a. Chulai ruamah chuan kei ka ni inti ve ve zat leh zat chu an innuai ta miah miah mai. Kha le Lusei nau chahai pa lo inring rawh tiin Ngur Savunga ṭan hmun siam rem leh tur chu chu pa chuan rang tak a rawn bawh chilhin a kawl hnam chuan a rawn chhuk sa nghek a. Ngur Savunga chu rang taka lo lum sawnin chu pain rawn sa tum leh lai tak chuan a rang lutukin chu pa lamah chuan a lum phei leh nghal a. Chutih pah chuan a kaihza tha chu an chhah sak thawt a. Chu pa pawh chu ek tuarin lei charah chuan a hring thi hnawk mai. Chu veleh Ngur Savunga chu rang taka tho nghalin chu pa na ti then chak chak chu a hrum zialah chuan an manin a hrawkah chuan a zai ta bawrh bawrh mai a. A lu chu laksak nghalin a thiante lam chu an hawi leh a. Rual zinga te ho pawh chuan an bitum te chu lo tuk zal ve tawhin, Ekhai, thiante u, rang taka kan chet vat vat a ngai. A nih loh zawngin nakinah hian kan buai viau thei a ni. Tin, kan chet velna hi theih tawp a kan thup a ngai dawn a. Kan mithah te ruang pawh hi lang lo thei ang bera kan dah ngai ang. An lu erawh chu naktuk a lak turin khawimaw laiah hian kan khai tha mai neng chu. Kawtchhuah thlen hma luiah khan kan insil fai dawn nia. Ngur Savung an an tih chuan rang taka che nghal zung zungin an hnu hma te chu an theih tawp chuan an han thian fai a. An intihfel zawh chuan khaw lam panin an kal leh ta nal nal a. He khai, a va ngaihnawm thin em? Kan sawi tak ang khan Ngur Savunga hi ti hian kan post kal zel ang a, chumi bakah chuan thawnthu thar ngaihnawm zet mai kan dah belh dawn nia.